ole ngai thatu te chibai le fe kule man lai hian lalram tereu te falmin ki antia chuan lo nei tu je ka hi a oma je ka chuan a huana chuan bokbon chau a ching thina anun dan chu mol mang viau ma se a in te takte a chuan thlamuang takin a cheng ve thina ni je ka chau ni lovin an lalram mi tu po mai chu anun dan a mol mangin an khosak chu asang lo tlang hle a ma se mitin mai chu an hlimin an nun dana chuan an lunga oi ve hle ani ni kha chu je kan a huana bokbon te a lo lai chuan naute chap thom hi a sheta a makti tak chuan a han hoi kwal vela ti chuan naute chap ri ni om tak a sha na lam chu awa pan ngal thuaya a bokbon kung phena chuan mei cheno pang hi bokbon min tla ho ka ra chuan alo om reng maya chu mei cheno pang te chuan a konga le a ngonga hian tui kep lung chimoi tak mai hi alo ora je ka chuan heta hian nangma chawinem ni hi om tia soin naute chu apom ka nga anule pa om tur chu zongin a han hoi kwal vela ma se tu ma chu a mu tak lawa wangin chu naute chu a ina a shwai ho ta ani an in avatlen chuan anu pui sarai hena chuan sara han ente tunge karun hon che hi he mei cheno pangte hi kan na thona muna ka charani bokbon kara alo oma tui keplung thi man tau tak mai hi alo la or zui bokani ti en asoita a anu pui sarai po chuan mak alo ti ve hle a annu pa chuan tui keplung chu mun hla the ang berada thata naute chu en gol an du ta a ti chuan je ka chuan tui keplung chu a phum bawa annu pa chuan fa an nei theilawa wangin chu naute chu mal somna an dona an ngaya an fa tan an latani sarai chuan je ka hena chuan a hminga tan enge kan pho ang ti in azota je ka chuan bokbon huna ka chhar ani wangin aubarji ni ti in kan phwa don nia ti in alo changa aubarji ni chu bokbon ti na ani a ti chuan aubarji ni ti in an kauta ni chu lalram to pa chuan lal injo pui tak mai thimina atwa mup reng mai hi a oma achunga chuan doi thiam chual tak mai vivianai chu a oma tu kha chu tuk chuan anei don lai chuan anei tur le in tur te an chia hlo pakhat chuan aron pe a chu chia hlo chuan vivianai chu a hlo em awangin atong te po chu a se chil nok nok maya vivianai chuan ka thei tui in tura hian theira itelem ni ti in alo zota chu chia hlo chuan o ni e kalal nu theira kha pol turani le ni lo ka hre chiang tlat dawani ti in lau thong mel tak chung hian alo changa doi thiam nu chuan ka thin ka tirim lutuk lawang ma se sajupuya ka chantir don che ni tia soin a doi mang chuan chu chia hlo chu sajupuya a chantir ta ngala chu tiang chuan doi thiam nu vivianai chu anun rong em a falmin ki lal fapa jakopa a doi manga ai kai mai chu du tok lovin chulal inami om zong zong deu tho chu sajupuya te ara te chawa ka te alo chantir to thina chu tiang chu thilom dan ani wangin chulal in chu are em a mishing tu ma mu tur anom ngai lovani vivianai chuan a magic bell chu amang changka yin athil du apiang azo thina nikha chu a magic bell chin chu awa hon chuan a magic bell chuan thuthar hi alo shelta a o kalal nu du tak he thu ka shel tur che hi poi ka ti khop mai ma selal ini hun chung hi atop chep to ti hi ka shel che angai ani aubarji ni hi itlak chian na alani ang ti in aron soita a lalnu chuan nui chung hian aubarji ni a alo ti a magic bell chuan ni e aubarji ni ma se thlai mai mai ani lovania ti in alo soi le ta a vivianai chuan tobro ka thin itirim lutuk palange engtin nge thlaira mai mai chu katlak chiat pha te lulang ni engtin nge soipo i soi ngam jok minwa musit em ve alo ti jek maya
Aubergine chu bokbon ti na ania wang chuan Viviana chuan thil ho mai mai ni tura alo ngaya ma se athinarim ema wang chuan a magic bell chu akhar ta thuai maya angai tuana chuan mi tu emoin bokbon manga min rai hlum an lo tum te po alo ni mai thiani atia ti chuan asipai ho zong zong chu an lal rama bokbon reng reng chu ti chevek tur le lo nei tu te chu bokbon reng reng chin tir to lo tur chuan thu apita ngala chuti lai chuan je kale sarai chuan an fanu aubergine chu thatakin an lo enkol ve meka aubergine chu alo than len deuh hnu chuan ama chuan magic awm ti alo lang tel tela ajual pui zong zong ti ai chuan athang duanga thathlem te chung chuan nula mel thatak mai alo ni ta der mai ani ni kha chu aubergine chuan dragon no te hi aron hona anu chuan engthil nge iron hon tak mai ti in alo zota aubergine chuan kapa han en ve te dragon mei alti chuak thei ka charania alo ti a anu le pa chuan mak anti em a an fanu aubergine chu doi thiam nu hla the ang bera chuan an dana in thil mak dang dai tak tak te chu alo thleng le ta zelani ni kha chu lalfa pa chu doi thiam nu thu cha keng chuan azin kwala huan pakhata hian thil engemaw a hmu wang chuan ading ta a aubergine kor chu hmusualin bokbon emaw ati a chutia avapan lai chuan aubergine chu alo ding thuta an pahni chuan makti in an phuna sa hle ani lalfa pa chuan kati palutuk thlai emaw kati chelum ti in thupa alo choi ngal thuaya aubergine chu alo lom vak lova ithil soidan chu a hoi hom lo hle mai ati a lalfa pa chuan hoi hom lo lam ani lova sin thil hria chian lo wang mai mai zo kalum ti in alo changa aubergine chu anin le avela chau chuan aom thina wangin a ma ding chu an ram lalfa pa jakopani ti reng reng chu a shelawa lalfa pa jakopa chu flamenki lal rama an lal tur dik tak ni in doi thiam nu chuan a doi mangin alo thunun alo ni a lalfa pa jakopa le aubergine te chu an hanin kom chuan lalfa pa jakopa chuan doi thiam nu chung chang chu a thei ngil ta mak maya tlai lam nitlak don thleng chuan an pahni chuan anin kom ta char char maya thian thataka an lo in siam ta ani lalfa pa jakopa chuan ihming po kalo zo thlei nem che moli a hanti a aubergine chuan ebi min ti mai ro chu chu ka hming lam toy ania ti in alo changa lalfa pa chuan kanin lama te po lo la leng ve ta che chu ta chuan thian ka nei si lawa ilo len the chuan kalom via wang ati a aubergine po chuan a thian char thar chu hria chian a chak em awang chuan an ina len chu alo rem ti ve ngala ma selal in an va thlen ve le chuan lalfa pa jakopa chuan thil engemaw chu a hre chuak ta zok maya lau thong mel tak mai hian Viviana in thil ti tura min ti ka thei hil dai mai ebi heta hian min lo ngak lok la kavalut masaluk ange ati a ti chuan Viviana ibula chuan avakala chibai avabuk ta a tlai lam chibai le Viviana avati a Viviana chuan katan chuan vo in tlai chu tlai tha ani lo tlat mai khonge ka apple tur chu alo ti vin hlura jakopa chuan kati palani me che pakhat ka tonga kalo thengil dai lom mole ti in lau thong takin achanga Viviana chuan thinjim tak hian me chia a engtin nge he ina hian me che chung chang te isoi ngam zo jakob min ti thinjima chau a ka chan tir tur che in min du em ni alo ti a an sia lo hlan chuan aubergine chuan alo en reng maya a chian pa chuan thudik a shil the chu a sia a ma se Viviana in lalfa pa ati dan chu thalo ati hle maya huai sen takin Viviana ma chuan avakala min lo shi thiam lok te lalnu
Mahse in soifiana hun po pelovin khatiang okivin takhan lal fapa hi ibetura nilovasin avati a lal in chunga ho chuan mak anlo ti em a ama in mi tu ma in an la chan let ngam ngai lawa wangin auberji nen chutianga a han chang tamai chu Viviana chu alo thinjim em a engtin nge khatiang khan min ti ngam jok juk runu nang hi ka ina hian phalna tel lovin irun luta za lo takin min la ron tong khum ngam zuya ni hi ti in thinjim takin a ang tun tu na auberji ne chuan juk ru kan nilawasin kaming chu ebi ani a kaming pum chu ati lai tak chuan Viviana chuan chu ka ngai poi mo lovi ani hi tan ina dang hal ro u ati a ti chuan auberji ne chu tan ina chuan anda ta a tanin chunga chuan lungai takin achap maya kati pal tak zet ani kapa kanin kha lo chua san lo tur kani chin mole ati a chutia lung chetaka alo chalai chuan magic chum hi ama a chuan aron langa auberjin nang hi misatlia mai ini hleinem wan le lo lal fanu thlai te veng him tu ini sin flamin ki lal ram hi veng him turin ilo piang ani he lal ram hi doi thiam swal tak ne na changa I chan chua hi angai ani nang ma kha injing tokla nang ma chau hian doi thiam no hi I hne theido na ni ti in aron soita a chu thu chu a soi zo hnu chuan chu magic chum chu abo le ta ani ti chuan auberjin ne chuan tho a han la a han ding chuaka eng thil nge ati ngai chu a hre chuak ta a ti chuan lal fanu mel thataka lo changin doi thiam nu ma chuan avadinga doi thiam nu chuan eng tin nge tani na chang khan I chwa thei jok ti in makti takin alo zota an chia hlo te chuan ke manin kan tran puyani inun ron na hi kan tua thei to hlol lawalum tuna chuan ilal hun chung chu atop ta e an lo ti a doi thiam nu chu ngei tak hian a han nui lui vela tu in nge tran puyang che u he nu hian mo eng tin nge puyang che u ka magic bel khan auberji ne chawin min tiang ti min lo shil tu a chu wang chuan bokbon zong helal rama tang hian kalo nuai bo vek to ni ani hi chuan min hne the ngai lawang ati a auberji ne chuan nui chung hian nang ma ti che thei tu tur che chu I lo hre chuan ani kaming pum ka soidon khan min ngai thadu lawani lom ni lal fanu auberji ni wan le lote hum him tu ka ni hi ti in alo soi vele a auberji ni tu soya sha chuan Viviana chu a phuzok maya a hlau thong ve chanta a ti chuan akuta chang chuan mei al hi arun ti chuaka auberji ni chu avom ta a ma se auberji ni chuan mei al chu lo ti dingin mei ala tang chuan dragon ati chuak ve ta thunga doi thiam nu chu akan tir ta a ti chuan doi thiam nu Viviana chu abo ta ani chu vele chuan lal fapa chu doin a phuarna ta chu alo zalen ve ngala chu tiang bok chuan Viviana in mishing ransa alo chantir to ho zong te chu mishinga anlo changle ta feka lim takin auberji ni chu an choi moya min chan chuak tu ini ti in an au juala doi thiam nu laka changa an mani chan chuak tu ani wang chuan auberji ni chunga chuan an lom tlang hle ani chumi hnu chuan auberji ni chuan ama lo enkol tu je kale sarai te chu lom thu ashila je ka po chuan auberji ni chu atui keblung thi chu apele le tabuka auberji ni chuan he tui keblung hi kapa min pe kani a he tui keblung hi flamin ki rama aum chung chuan he ram hi ahim reng tu ang ti in asoya lal fapa jacob ne na chuan jacob irin omin ithil phala ihwaisen em boka he lal rama rorial tur hian itling to kani ti in asoya lal fapa jacob chuan kanin mule theangem ti in alo jot ve thunga auberji ni chuan I chevela hian ka reng do na lum thlai siang hun alo ni apiangin hlim takin ilo nui thin don nia ati a chu tianga asoi hnu chuan
Jeka le Sara ile lal fapa Jacob ate chu amang tha a huan lama chuan kalin abota ani aubarchi ni tanpui na zara chuan flamin ki lal rama chuan remna le muana chu alo om le ta a an zawai chuan an huan le lo chu taima tak le thlamuang tak chunga en kolin an dam chung hun chu hlim takin an hmang ta zel ani